ole tuna kan zirtur chu pagemaker a thalak insert dan kan zir don ni chuan picture kan insert danga chu text wrapping kan siam don ta text kara kan danga tu ta tuna setup dan te a shape ti dang lam dan te kan zir don ni ma sabera chun file a hian ni wa kan kalanga page size chu kan du ang kha kan set mai don ta margin po kan du ang kan set mai don ta chuan tag number hi tag nga te lo hong pe chung sumila chuan ma sabera chuan thu kan chut ma saber kha ngai ta masalah pang ate po kolam thendan te kan zir to a chuan copy dan te po hi kan select control A kan pheta control A phetin control C control V kan phethe control V kan du za za kan da tha theda control V kan du za za kan da tha theya chuan e lai text ka control V kan phethe ki kan ta the control V kan phethe mai don ta chu control A kan pheta lai mi hi kan tlang kan ti wall ta control C fle je kan phet le mai ta di kan tlang lo wall ta chu ta hian nei hi a column kan an then du ta a column in kan then nga column gai cha hian column hi pathum ma kan then nga okay kan a gai chu ma tan ta hi kan then hal phuk lo ga kan chu ke mani kan then chop don ta ni ei kan click nga hi text tan chu nei column then nga ngai na khawm lo ni text tan column then ngai na khawm lo wangin move tool kan click nga ma ai text kan click ta pa ai cover tool lo ma chun cover tool hi asira hian po te na lo ta kan pot te a chun hei sim kan ta da hian click a hian kan ta da ni ka column kan lo chen ta chun hei dengan tujuan tak pergi betul dengan tak pergi betul tidak tapi sen lombang lom dengan tak tulom kita sentuhan tulom dengan kita tulom tak tu ni cuaca tarian zon lokot dengan kan te na jika kai plan kan kita ni te mungkin sesuatu tengah 쳤다. chuan thì kan dayan text dan da lu du don ta ni chuan ama sabera chuan file la place kan kal ma sabera nga khala kan lu dona dayan picture kan du ber hi kan select don ta ni picture kan du ber hi kan select nga englek collect jadi du ber kai select nga tian check don ta chuan chumi pha chuan hemi thalak lak lo ma hian file la hian place a hian thalak ilak lo don hian text a ida chuan text ni da ta ni text ni lo da ta text chut te tu kha ni lo da move tool mang lo hian text tool hi lo mang ta ni chuan file la place ai kal ta thalak ila lut ta arong om ta ringot ta hi a khoi dang lam har da ni hei khoi dang lam te lo ta text shopping bom lo ta a pui thak an tan nuai ta ni chu bang chuan hei kan setting tu kan delete le nga text hi thang lawin move tool hi kan thang don ta ni move tool hi kan thang anga chu move tool kan than chuan file la place a kan kal le nga thalap kan la lu chau don ta ni mo du kha ilo lu ta nga chuan ilo lu ni thalak a chuan te kan la lu ta ni chuan hei ta chuan he thalak hi kan la lut ta kan zoom ta ni a fia lo em ta ni a fia lo em ta ni he hi kan ti fia thei dan tu chuan he hi a fia lo em ta ni thalak file lai kalanga preference a general lai kalanga ta hian standard hi high resolution ai da ngai ro ke nga ti kan lo fia ku mai dan ta ni kan lo se don ni chuan kana hi ku to ta chuan ani hi polygon shape ni da don chin da ni chen ti hen shape polygon shape chin che hian chu mi chau hi lam don ta dang song kan pat don ta chu ai
chuan a panin kan select don ta picture kan select a shift kan hmitanga save kan click le na a panin kan select che ta ni panin kan select ta chu control le 6 hmet thea control le 6 emoi element ta hian hei mask control 6 ni a shortcut key hi control 6 ni mask ni chuan hi control le g hmetang i group ta group chani du nai choi ku thei ta ni kan i group tai du na te ni choi ku thei a chu text wrapping kan ni don ta ni right click nga text wrap palawon ta ni right click text wrap chu tiang ni ro pan element a hian text wrap palawon ta kan chung ma chun arrange sa kan kal phatang element ta hian arrange sa hian thalaki send to back ti thei ta chuan i khoi dang lam thei lo thei ta chu wang chung khoi dang lam angai thing ai word chung om chhin wang word kha select nu thin ta chuang chuan click le ta tai la hian chuan element ta hian arrange sa hian bring to front kan ti le ta ron on ma le ta chuan hei kan right click a text wrap kan ti don ta ni text wrap a hian hei kan click ta hei text om da hian en hong kong ula om da hian en hong kong ula om da na hian hei chu text sa thu vek ta ni text hi akal tang vek ta picture ai akal tang vek ta tai chuan hei text hi atire ta ni text wrap mo chuan ta hian hei chu awa siap thei lewa save pazil khan kinaro mai dang ta hi chuan ta hian hei kan click chuan a chung le hoi a in then phok don ti a hriat ta ni hei chu sir vel te bo hi sir vel a ta hian tian text lang si in don ta ni chuan kan okay ang adi khan chuan tlai mi hi hei text hi alo square in alang da hi ta chu a save ang hi tlai ve kan ju ta to sai kan click photanga chu mga chu ni click photanga kan da ma kan ui pung ti na ni ti kan tap ta ti kan chen thei ta jo nei hi kan pot te ye thei ta ka jo nei hi kan ti le nga jo nei hi la de la jo sorry oi ka ti ka ma jo ti ka lo ko thei ta ni oi ka ti ka pe mo jo nei click ka ma ni lai kan click le nga pot so le text wrap pintu lo mai ta ka channel ni right click in fill and stroke ka kan kai thea fill thea sai fill chu don na stroke ki outline ni pe don ta outline kan no pe don ta okay nga ta kan mai don ta ni kan te thea lai ti na ni ro ni ka ti na ni chu lai asi ra ni si te ai ni ti na ni ro ni ka na ro ni ko to ni chu ni ti na o tek sinaron huam chin tu rang kha ni ber chu kan tek sa tu ro ni mai ta ni kon ta yan kan sia de tu chu kan hi kan right click nga polygon setting a kan kalanga polygon setting a hian number of site te ta in set chang rong te hi star in set te ta ni chu star point set te a so ta ngi set te kan ma do le point sin te okay nga kan asai sa ron dang lam dang da chu chu hi po ya just le kan ai ta ni sinat lai ve da ron khung tu khai du chuan kati ka ngai do na ama se mi hi text wrapping ti that le chuan na bul tang ti that le ka ngai do na hi text wrapping ni ti that le chuan ka ni bul tang boken ni po that le ngai do na ka mi tu khan ani ang thap khan set to no ka chuan text wrapping kai bat to lo la text wrapping wat ti le chuan na bul tang ai ti that le vek ka ngai do na sa min ta kai lo sa do ni chuan kan shet le ni tu chu i ta hian text wrapping hi ti ma ta asai phi star say pai sian bu chuan tuna file a ikal ta place a thalak lo la lu te ta picture lo la lu ta chu text wrapping lo
phot ta text shopping a hian tin ni lo ti ta ma se ni hi ni lo ti to hi chuan text shopping lo ti to nu hian hela hian shape polygon a hian ti le don ta la polygon ai ti le ta picture se ka polygon se ka chuan control 6 in the time master chuan ta hian i group ta control G he ta chuan ta hian ei set dan hi poi thak to ta chuan text shopping ti le don ta text shopping ai ti ta ei hi ti to lo la ni ei a dai hi aron nai ti to lo chu bang chuan picture hi shape ne na picture hi shape ne hian image ma in text shopping lo tu ni chi me mo khalai ka picture le shape hi image ma in emo shape anga idong shape ai ti ma in picture hi text shopping hi lo tu shape ne na mi hi shape ne na in march shape ne na i group nuwa shape ne na a shape ang tura i siam hona che text shopping ti don chen tu thalak to pa text shopping ti huwa a shape dang angai ti le tum kan text shopping a han boi don tan hei ma dang lam the lo thalak emi word thing ron tai the to lo wang kha kan shiat ni ngei tu shiat ni ngei ta na poi mo e mani mi kan shiat lo chuan kan poi kan poi do na tu bang chuan kan mi ka kan shiat tu re ni ti masak tu le ti lo tu ti masak tu te ti masak lo tu te kan mi ka kan shiat ni ngei do ni kha text shopping huang chunga kan je thei chu ania shape lo siama circle tu ta ai lo da le ta chuan mi hi i feel ta so colors ai hi lo feel ta black lo feel ta ni ai hi avari lo ti be la ta chuan ta hian ai hi right click lo in element ta hian arrange a hian bring to front lo ti ta la ti kan adik the lo ta ni tai siam tum ka so nei hi element ta hian arrange a hian send to back ti na ti han lan ta khalo dang lam che te to na ni ga na lai kha chuan hi tu na hi outline pe ta la hi outline hi tum lo ta le kha lo tu ta chu mo chuan outline pe parai ta kan shape sia po shape trong hang siam po kha thei ta ni picture insert le text shopping ka kan tang kai pinge ka pe sei